Pu Vanlala Sailulak thil tawn kan ngaithla leh thei dawn ta e. He lawmawm thin e. An tawn hriat ngaihnawm te, nuihzat thlak te min chawp chhuah sak thin a lawmawm e. Thirtu te leh ngaithlatu te inchungah lawmthu kan sawi a. Min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel tur pawh khan inkhawin a, i mi tanpuina ka rawn dil e. Tun i lo ngaithla ang. Pu Lal chibai le. E chibai. E hei kan han inkawm a, inkawmna hun kan han nih leh thei a, a lawmawm hle mai. Aw kei pawh ka lawm e. Chuanin tun tuma kan han hriat chak chu i pahrang thiau te ho ramriak thil tawn mak deuh mai kha maw? Aw. Khami kha a bul deuh hlek atang khan min lo sawi sak dawn mi le? E a kan sawi dawn em ni nia kan pu ania pu hrang thiau a hi. Umm. A mahni tawn a ni lo na kan han sawi mai maw chu niang. E pawi lo aw, eng hre chiang tho maw? Aw. Ani leh kan sawi tan mai dawn em miang. Aw aw aw. Aw nia Pu Hrangthiaua te ho, Pu Hrangthiaua, Pachinsanga, Palalhluna, Pu Pathangvunga, Tengliana chung ho chu Phulrabu kan ram chhuak a. Tichuanin an an zan khatna chuanin Palalhlunan min hrilh dan chuanin A ka zan mu ka nak ah engin emaw min rawn kawm vak mai a, a ngaihna ka hre lo kan hawi vel a engmah ka hmu si lo va ti a maw? Aw. Chuan a tuk tlaiah chuanin Pu Hrangchhiava chu min pui ko vah sa changin sa zuk changa kan zuk chal ka chang chhuak a ti. Umm. Kan kap a, a Kan kap kha aiah si hrang saken min kah chu le tia. E khai o. A, ka kah che nih lo kha ṭek in a den che nih kha ka ti e tia maw? E huai ve reng reng maw? Aw, a, amah chuan hlauhna nervous a nei bik lo nih ka ring. Um um. Tichuan khatia a ti zo kha chingpirinu hramin a hram a, a zuang tur tur a, zuk chal kha zukpuia lo chang leh a tia maw? E khai o. Chuan ka thih pawn hrang sakei ka thih pawn ka sa chu i rawn ei i rawn ei suang che min ti a tia. Chuan ama a silai hman kha ulh bun a ni lova thun chhung kha rei deuh a, a silai an thun zo chiah kha chu a tlan a piah ah khan pik ah khan a tlan lut phei a ti. Chuan ka tlan leh khalh anga ka kap hlum tho tho ang che ka ti a, ka va tlan leh khalh a, a thawm chu ka hria mahse ka awmnah khanin a rawn kal lang duh tawh si lo a, khuain min thim hnan a, thal ka thlah hnawn thei ta lo va ti a maw? Aw aw. Tichuanin a ram vak haw chu a hmelah khanin Pachinsanga te pasal tha ve tho chuanin pangngai lo deuh vin an lo hmu aniang. An han zawt an han zawt a, a sawi hreh viau na mahse sawi loh thei ni si lova thil awm dan a thil tawn dan kha an sawi a. Tah chuan a tukah chuan Pachinsanga chuan a kah hmun te chu kan en ve reng reng ang chu tia Pu Hrangchheu phei chuan kah hmun en pawh kha duh vak lo va. Mahse kah hmun chuan zuk en a, a sa zuk dinna lai vel te chuan han en a mahse hnu hma kha an zuk hmu lem lo a ni. Aw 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 chu chu Pu Hrangchhiavan a tak ngei a thil tawn a nia tunah hianin a ram chhuahpui zingah hianin pakhat Pu Dengliana a la dam a maw? Aw in khua tho khan mi awm? Aw nia kan khua a awm a. Aw aw. Aw chungte chu a nia. Enge thil dang kan han sawi chhunzawm ang? Ani Pu Hrang Thiava khan a hnuah khami ramah khan a la ram vak thin tho em? Aw ram vak thin e chu Pachinsanga chuanin a kan pu hi a thi dawn aniang a thil tawn hi a dangdai em mai tiang ang hi A awm zen zen lo sin mawle ti ni awm tak a nia. Tichuanin a va ram vak leh khan sazuk hnu thar deuh mai kha va hmu a. Tichuanin a naupang ho leh a in awm awm kha pun khawm a, an va zim a tah chuan zuk chal ki tha deuh mai a va kap ta. Pu Hrangchhiava chuan maw? A tia zuk chal ki tha deuh a va kah takah khan chuanin Pachinsanga chuan a kan pu chu a thi leh dawn lo a nih hi ka ti e tia maw? A mak hle mai a. A thil mak ve tak thil awm zen zen lo heng laiah pawh kan hriat ngai zen zen loh thil a nia maw? Um um. A chungte chu a nia. A thenah chuan rapthlak duh awm em ai tiraw? Nia, a amaherawh chu kan Pu Hrangthiava kha pasal tha ve tak mai hi ania, nervous a nei vak bik lo a nih ka rinna chu Aiah si hrang saken min kah chu le an tih khanin ka kah che nih lo kha ṭek den che nih kha tihna chang a hre tlat kha nervous a nei vak bik lo a nih ka ring. A nih chu e pasal tha thawk khat viau tih ka chu chiang reng mai maw? A pui ve khawp mai. Chuanin Pu Lalhluna te thil tawn kha i Pa Lalhluna te thil tawn kha kan han sawi leh dawn mi? Aw a nia Pa Lalhluna hianin eng eng emaw hi a tawng a vawi khat a ram mi lo lampang han sawi hmasa ila. Phulraw buk a riak a, amah teh chauh khan a bul velah pawh riak dang khan awm lo va, chung lai te chuanin lungdar a bawk let leh hlim a nia silai kha kan khuah la awm lo va, silai hman tur kan la nei lo a, ka zan zan ri ei kham ka thlam nam thlak ka hawng a kan zuk dak tawr thilai ta kan chhun chu ka thlam thlangah hian a lo meng de rual mai a, keipui lian tak mai hi a lo bawk run mai a tia maw? Ka hlau khawp mai tih vak ngaihna awm chuang si lo va a tia. Chungte chu kan sawi hmasa a ni sela, tin chu lo chu vawi khat hetah i sabualah lo a nei a. Tah chuan a riak a buh seng a buh seng zo kha pawl buk a sa a, a buh kha chhek a. Ah zan khat chu ah chumi zan chuanin kan khua khan nuva lai deuh mai hi a thi a. Tah chuanin a ni khan engmah thawm hre lo khan amah chuan a riak ta a. Zanah ka pawl buk chungah hian a rawn lawn thin a ti. Ka chhun thin a. A ka chhun fuh thei reng reng si lo a. A rei lo te a rawn lawn leh thin a. A ka inchhun ka inchhun mai a, ka chhun ka chhun mai a. Ka pawl buk chung zawng zawng chu a ka fei ki bar khan ka pawt hniar sung mai a. A mia kian san duh der si lo a. Kan inchhun zan khua chu ni mai a. A khua var dawn hnaiah chuan mi a ṭin san ta ti a maw? Chu chu eng nge tih hria em? Hre lo chu engmah a hmu lo va, a ram mi nge nianga khami khami zana mi. Hello. Hello. Ramsa chu ni lo phawt mai a. Ram mi nge ni khami zana kan khua mithi awm thlarau kha nge maw ni dawn ni. Ka thla bar ve khawp mai a, lala nang pawh nangmah hian riak riak tawh suh. Engmah kan tawn loh hian chuanin ten kan riak mai a, thil eng emaw han tawn hian chuanin a nuam lo duh khawp mai a ti a maw? A ni lutuk ang. Chungte chu an nia. Themphekah sangkhat zakua 86 ni tain ka hria. Lo themphek kan nei a. Lo ka nei zau khawp mai a ṭin ruk hmun lai a nia. Kan nu in mi a pui hlei thei si lo va, ka riak tluk tluk mai a. Ka ral piah fe ah hianin Pu Chalthuama hi a riak ve a. Zanah hianin a kuk rui rui thin a, hei buh hi a tha tawh khawp mai a, favang lam hnai a ni tawh a, pawh chhiat chho dawn bawr vel a ni tawh. Buh tha laiah phei chuanin awm thleng hmur hmur hi a ni tawh a, vaimim te pawh a thar tawh a. Zan khat chu dar riat bawr vel a ni ta angem aw ni velin ka ring. Pu Chalthuama kha a rawn ai tuar tuar mai a, zan danga a kuk kha ang reng reng ta lo mai a. Ngati nge mawni zan in Pachal a rawn ai dan chu zan danga a thawm a a ni miah lo ka ti e, ka mu tawh a ni tah chuan maw? Ka mu tawh a, mahnia ram riakna nana chu zan kha ka ming rei vak lo va, ka mu a, ka la muhil lo a ni. Chuan ka inbeng kang a kan ngaithla thin a, thawm kha rawn nei chhunzawm tawh der si lo va. Ah, kan Pachal Thuama chuanin tawh sual a tawk a ni ngat mai khaw nge kan kuk ang kan thlamuan teh ang ka ti a. Kan kuk a, vawi thum kan kuk rai rai a, vawi thum kan kuk kha. Kan inkar kha vah loh hlir a nia ngawpui te kha nia. Ka vau ram ngawpui atang chuanin zawhte ngiau hian a rawn ngiau phei vang vang mai a. Ka thlam chu a rawn pan zel mai a. Ka lo ngaithla ran mai a, a rawn hnai kha Chhun en ni ta se silai chuan kahna nuam tawk vel a ni a rawn thleng tawng tih khan ka per tho dawr a, a dik dawn miah lo mai ka tia ka ngaihtuah sual ve deuh bawk a ni. Pachal Thuama kha sakeiin a seh anga a seh hlum tawng a, ka va kuk ve vangin min rawn pan ah khan ngaihna ka nei a, ka mu kha ka per tho dawr a ka chempui ka chuh nghal a, ka thlam bang kha ka pawt thla hrawih a. Tah chuanin mei ah ka mei ka mei thawlh kha a lo la nung a, tah chuan kan hawlh nawk nawk a, kan chhem vam ta. Thlam chhung atanga lo tawrh reng kha chu a ngam awm miah tawh lo mai ni. Zawhte ngiau chiah hian a rawn ngiau min rawn pan zel mai sia kha. Ka thlam bul lawk, ka thlam atanga hlam thum vel aniang a. Chutiang bawr velah chuan sawntlung buh tha deuh mai ka awm thleng thleng hi a ni tawh a, chutiang lai chu a rawn thleng tawh a. I tih dan chu mi rawn tum hle mai a, thlam chhung a lo nghah ngawt chu chi dawn loh tawp mai. Lai leh laiah kan intawk mai niang chu ka tia, meichher chu ka chhih ta. Ka va pan phei a. A a awmna lai nia ka hriat kha ka va thleng phei a, engmah thawm kha ka hre tawh der si lo a. A meichher eng ringawt khan chuan a mit te pawh kha hmuh tur a awm bawk si lo a. Tah chuan engtin nge maw ka tih dawn chu aw ka tia a, Val upa kan pa te rual hovin Sakeina kan ram riahna min tih thaih chuanin ram hnuai buka kan riak pawh ni se, thlama kan riak pawh ni se, A rawn thlenna chin nia kan hriat ai hla deuh daih a, va kal ila meichher nen kal hual ila a reh daih zel an tih hi ka hre chhuak phut a ni. Tichuanin ka kal pel ta a, hlam linga vel a thui vel khan ka kal pel a, tichuan ka thlam chu ka kal hual ta. Chuan thlam ka lut leh a, thlam ka lut chu mei ka chhem a, A pu Chalthuama, pa Chalthuama thawm chu kan ngaithla thin. Thawm a nei tawh der si lo. Ka rilru te te chuan Sakein sehhlum tawh ngeiah ka ngai a. Kan inkar kha ngawpuia thui siah thiante sawta thi renga a ruang hlawm lo heta han awm reng chu a va fel lo ve aw ka ti meichher han siam a, kal kan tum deuh that that a, a thawm hria ringawt a lo eng emaw pawh ni the ka ngai chang phawt ang a. Khawvar khaw en rual vela thawm ka la hre lo a nih chuanin ka va kal mai ang ka ti ta. Chuan ka thu ta vang vang a, ka mu ta a, dar 11 bawr vel nge 11 leh 12 inkar vel bawr a ni. A rawn kuk leh ta rui rui a e. Pachala chu thi bik hauh lo mai. Ka la ngai ta lo nih chu ka tia. Chuan zir tawp zan a nia, a tuk inrin nia kan haw a zanah chuanin a inah ka zuk leng a, Pachal ni chan kha eng nge eng nge eng nge mawi hriat a khatia i rawn ai vak le ka tia. Saia pa te lah hi a hriat loh tur tur hring hre leh zel a, ka tia sawi tha duh lawk lo a. Ka dawp ka dawp a a. Tlai ni tlak hma atang khan kan vau ah hian a rawn u ngau a rawn u ngau a, ka lo chhawn thin a, ah a rawn miah a rawn pan a khua thim hnuah khan a rawn kal a, ka thlam hnuai a rawn lut a, thlam te a rawn do pawng vel a, ka lo hrawk a nih kha a ti a, i hrawk a nih loh kha i ai a nih kha ka ti a, a nui nasa lutuk a. Patling khatiang hrawk a ni ngai lo, i ai alawm ka ti. Aw, aw. Nia, chungte chu a ni deuh mai mai a nih chu. Sakei chu a lo ni ngei a ni ang kha mi zan a mi kha chu. A ni dawn ni chu. A mang an thlak viau ang. Mahni a chauh a riah phei chuan maw? Chuanin rambuai laia ramriak inthlam a thil tawn mak deuh kha. Pu Suak Thiau a kha maw? Aw, aw. A ni pawh kha 1974 vel a ni ta mai awm mang e. A kum chiah chu ka chiang ta lo a tawn lai hun a kha maw? Khami ni khanin khimi Hrangtur tlang pangah khianin ramhnuai mi kha camp an nei a, puk ah an awm a ni. Chu chu India sipai khanin ih an lo hre ru a, tah chuanin hemi khawhai lampang sipai khanin an han hual a, an han kap a, pathum lai an han kap hlum a, chumi zan chu a nih hmel a, a sawi hmangin maw? Ah ka Tlai khua an thim a, zanriah eikham bawr vel a ni ti tain ka hria. Tah chuanin ka thlam, a thlam chhak lawkah kha Zuva i kal kawng a nia, kawng ruh kal tlang thla hi a nia. Chutah chuanin mi hian rawn hei ha, a rawn hei ha chho dat dat a ti. A lendeng hawn awm a ni maw ka tia. Chuan thlamah pawh rawn chawl ta lo chuan thlam chu a kal pel chho a, chuan rei lo te ah chutiang bawk chuanin a rawn hei ha chho leh thin a ti. A thlamah pawh chuan rawn lut ta chuang lo chuan chuti chuanin a awm a awm ta mai a, chuan zan kan mu a, ka thlam chungah chuan a rawn lawn ta a ti. Hei thil thek Chih kan nia maw? Thil thek chung lamah hian dapin kan chung dal thin a, chutiang chuan Upu Suaka pawh chu a tham chung chu siam ni tur a ni. Tham chung a rawn rap puar kha ka a rawn rah puarna zawn apiang ka chhun thin a, a ka chhun fuh thei reng reng lo mai a. Nakinah chuanin ka thlam char hemi A kalkhang filawrah hian a rawn thu vung hian ka hria. Kan vit tlang hrawih teng che ka tia. Thlam bang tlang zawk chuan kan vit leh tah pawh chuan ka la vit fuh chuang si lo a tia maw? Khai o. A chung te chu a pu suak ka thil tawn dan a nia, a chip chiar tak phei kha chu a ka zuk hreh kim lo mai thei a, chu chu tlangpuia a tawn dan a nia. Chu lo leh Pu Rodenga ram vak, ram huai a kap ka laka tlan luh kha ka hrilh tawh che em? Min la hrilh lo niang. E, chungte chu kan sawi chhunzawm lawk dawn mi? Aw, aw, aw. A, khati lampang kha kan hrut ta sa sa. Aw, ka nu nau a nia Pu Rodenga chu maw? A ram vak a ngawi kawngah hian a ram vak a Ah, saphal lo mual kan ti mai a, ngawi kawng he mi sawsawkawn nen inkar mualah hian nghal rual ngek ka hria a ti. Ka va tlan khalh anga kan kap teng ka tia, ka va tlan khalh a an rawn ngek phei ruai ruai mai a, ka lo chang ran mai a. A, min rawn hnaih zel a, kan en thin a, pakhat mah ka hmu si lo a. Ka bul velah te chuan thil kha an vam ri pawp pawp mai a. Kan hawi vel thin a, engmah ka hmu chuang si lo a. Ka silai ai bawpah ka vuan a, ka tin kual ka tin kual mai a. Hmuh tur reng reng an awm si lo. A tawpah chuan pakhat hi ka kap ka laka rawn tlan lut a ti. Ka phet dawr mai amah ka hmu thei chuang si lo a ti. A va hreawm dawn ve le. Ka hlau ta tlat mai a ti lo. A hma chuan hlauhna pawh ka nei chuang lo khati ka kap ka laka an tlan lut a min phur dawr kha ka hlau ta tlat mai a. A ka silai ai bawp a vuan chung chuan hnung zawngin ka tawlh chho ta. A an rawn lang a nih chuan kap mai thei tur khan ka tawlh chho zel a. Hlo thlawh tan khat vel tur ang ka tawlh ang tia ka leh hawi vat a, phat a, ka tlan ta a tia lo. Aw aw. A ka lu in ar bawm a tiat an tih te chu nep te hi ni mai. A ram khah hian ka khat mum mum e ka hria. A awl viau ang. Hmuh theih bawk si lo. Aw ka tlan chho pawh chu ka tlan pawh hian ka hre lo. Ka su hnek hnek hian ka inhria. Aw aw aw. A hlau ve viau ni tur a ni chuan khuang thingkawng ah ka han chhuak chu ka chau lutuk a, ka let tawp mai a, ka mu hle hle mai a. Rei fe ka mut hnu ka hahdam deuh hnuah chuanin kan tho a ka kawr hi ka thlan hianin a bual hnu sawr zawih zawih tham a awm e a ti a. A ni lutuk ang. A man an thlak dawn em alawm. Aw, chung vel te chu nia kan khaw ramah hianin hetiang ang thil hi tawng hi chuan awm zeuh zeuh a, bik takin keimah hian chuanin khatiang ang ral atanga an thawm kan han hria an vawk talh ni awm tak man ngek leh naupang han tawng an thusawi kan hriat chuan lem loh khatiang han ri nak nak kan lungzawl bawr velah te maw khatiang ang kan han hriat kha a ni mai a. Keimah tak hian chuanin khatiang anga ka hlauh hlauhawm zawnga han tawn em em kha ka nei lo va, amaherawhchu thil pakhat mak deuh kha ti lampang kan sawi takah chuan maimizial nge enge ka hriat loh keima thil tawn kan sawi law law dawn emiang. Aw aw aw. Hei Lungdar atangin kan khua kan awm tawh a, chawlhni vawi khat chu mahse kan khaw in kha a la awm vek a, chawlhni vawi khat chu Lungdarah chawlhni hmangin ka va haw teng ka tia, kan pu Rokhuma in bar a thih tawhna a nupui te kha Burma ah a chhungte kha an chho daih tawh a, chumi inruak chu ka naute hian an luah a sikul kalin anni pawh chawlhni hmangin an rawn haw vek a, tah chuanin ka va kal phei kha tah chuan ka riak ta riah ka tum ta, an ral lei thum veng kan tih ah hian mithi an awm a, ka lumenin ka tlaivar ve peng em aw ka tia a ka kal chau chiah chhunah hna ka thawk bawk sia ka kal lo mai teng ka ti ka mu ta dar kua sipai dar vuak ri hi a rawn a ri vang vang a dar kua vel aniang tah chuan ka mei ka an mu teng ka ti ka mu a ka mei chhem hi a mit salh salh a eng a la de set set ka han hmuh ka la hmu reng a ni ka mitmeng hian maw? Chutih lai chuan kawngka hi a rawn inhawng a, mi pakhat pa pakhat hi a rawn lut a, awm hmul ther thawr hi min rawn nem beh a tum a, ka tho phat a kan inchai ta lo, mahse ka tho ah khan ka taksa a tho miah lo. A mak zia mai mi zial nge enge tun thleng hian mak ka ti lutuk. Kan inchai ta a lo tlan chhuak a, A ka thil tawn chu mak mang e aw ka tia, ka tho a mei ka chhem a, a mai mi zial an tih aniang a, ka mutna tha lo deuh lai inthlep dik lo bawl deuh te awm aniang a ka tia ka mutna chu kan zu tha a, chuan kan mu leh a, ka mei chhem de set set kha a thim raih raih ka en reng a, a tih lai khan a rawn lut a, a hma ang bawk chuanin kan inbuan leh a, kan inchai leh ta ngat ngat mai a, a lo tlan chhuak leh a tlan chhuah chiah hian keimah ka harh. Kan inbuan lai khan ka harh lo reng reng kha thil kha mak lutuk. Chu chu kawngka kha inhawng tho em? A, chu a inhawn pawh chu ka hre chuang lo. Chuanin chuti chuan kan inchai kan inchai mai a, tlangval ve pumpa kan thenawm inah khanin Zaihiri te unau hian riak a, ka va insawn mai dawn emawn chu ka ti a, ka mang a ang tawh khawp mai a, chu dar riat aw dar kua vel atang chuanin khat tawkin tikhan kan inbei chho a ni. Sipai dar aw sipai dar khawn ri kha a rawn ri vang vang a, dar 12 an rawn khawng ri a, tah chuan kan mu leh a. Ka meichhem kha de leh set set tih khanin a rawn lut leh a, kan inchai leh ta ngat ngat a, pawnah tlan chhuak a ka va um chhuak a thingfak ka la. Thang lamah hian a ban hi a phar duh a, vuak kan tum a, mi a bum zu ka kawm chhak kawm a tlan phei ka va vawm zui a, ka vawm lai khan ka mu kha ka harh maw? A mak zia chu mai mizial pangngai chu ni lo deuh chu ania. A nih chu. Chuan ka mang kha ang tawh khawp mai a, aa Pu Rokhuma khumah ka mu a thihsan tawh khum a ni sia, amah hian min rawn tlawh a ni ngei ngei ang, khawnge chhuat thlangah hian insawn ila a chhang ka tia. Chhuat thlangah ka insawn a, ka mut dawnah chuan ka tawngtai a, ka mu ta chuta tang chuanin a rawn kal tawh lo, a reh vang vang. Chu chu ka thil tawn mak ve ber chu a nih chu. Mitthi khuma i mut vang kha ni ngei ngei ang. Thil mak ve tak chu a ni kha, thlarau in min rawn kan nge enge mumang tih dawn chuan Mumang chiah pawh chu ang bawk si lo, mumang a ni lo han ti dawn ila. Khate kan in buan lai zawng zawng khan chuan ka taksa in a buan bawk in ka hre si lo maw? A mak lutuk. A mak hle mai. Tin, khami khum kha ama mi boral tawh Pu Rokhum a khum ngei chu nia maw? Aw ni e, an nupa khum a nia maw? Aw. Tah khan ka mu kha chu a tawpah chuanin chu dar kaw bawr vel atanga khati khat tawka kan inchai chho reng kha dar 12 khan chuan ka mang ang tawh viau a ni. A ngaihna ka hre tawh lo. Hei mai mizial kan tih te chu ke te kan han thluang char a, engtin tin emaw kan han che reh mai a maw? Khatiang chi kha ni si lo kha. Ka ngaih kha chu tha lo ve ta deuh aniang. Chhuat thlangah ka mutna kha ka puan thuah kha ka la thla a, chhuat thlangah ka mu a, ka tawngtai bawk a, ka mut dawnah khan chuta tang chuanin min rawn buan zui ta lo anih chu. A mak ka ti em em chu. Khami in buan lai pawh khanin lo harh lo ta teh reng pawh ni la, in buan zawh khan i harh nghal zel tho sia. Nia, kan inbuan zawh rual chiah khanin ka harh nghal zel. Chu kawmchhak kawma a tlan phei thingfak a ka vawm kha maw? Ka thingfak vawm ri ah khanin ka taksa pangngai khan ka vawm ri kha a hria. A va mak ve. Chu chu lo mak ka ti, ka thlarau vina a va tih kha ka taksa mu khan a hre tlat, ka harh zawk. Thingfak ka va vawm ri ah khan maw? Tin, mai mizial chu ni se, vawi khat i harh hnu kha chuanin muhil leh pawh ni lak Khatiang zat zat chu mai mizial lo vang che. Chu dar ka dar ku atanga dar 12 thleng kha ania a ngaihthat loh thlak ve deuh asin. Tlangval tleirawl kum 20 bawr vel ka nia, ka tleirawl tawh lo a kum 19 ka ni. Aw aw a ni le. Ka hlau ve lek lek kha mi kha chu. Khatah khan zan khat chauh min riah. Aw, chu chawlhni ka hmang ta maw? Lungdarah chuan chawlhni ka hmang a, a tuk chu ka cham a, thawh tanah ka haw phei ta. A zan leh pawh chuan thawm ka hre tawh chuang lo. A, i munna kha i hranna kha i la mu reng ta tho. Aw, chhuat thlangah daih ka mu tawh, khumah ka mu duh tawh lo. Khami khuma i mut vang khan i dawn ta ang chu. Ka, ka, ka mu peih tlat tawh lo khumah. A khum te pawh kha a rawn hauh ve te pawh ni thei maw? Nia. A thil mak ve deuh deuh hi chu tam alawm. Mizoram chhungah pawh hian hei a ramhuai awm lo awm lo tih ringawt tur pawn lo a. Ramhuai te chu awm ngei lo Bible pawn a sawi ngei maw? Aizawl a kan thianpa Pahnuna phei chuanin a ti lam am vengah Am veng ka tih tuikual ah khuan in kan luh a, kan awm ve thin a, kan thenawm pa pahnuna hian khutah ah ka lo lo ka nei a tia lo. A ram huai hian han tam khawp a, ah hlo tho a ka bun lai ten ka thlam ah hian an rak chel chul zel mai a. Va va tu thlawh ha va lai la, a ka bul lawkah hianin an sat ri ve tlat tlat an mahni hmuh tur a awm der an awm der si lo a. Vawi khat chu kan thlam chhak lawkah hian kawng bel deuh mai hi a awm a, heng hi ram huai ho kawng a ni ngei ngei ang ka tia, sakuh thang hian ka kam ta a tia lo. Zanah chuan le rawn awk ta rak nasa mai a, ka han kal duh der si lo. A tukah chuanin a lo ka han kal a, a lo a lo awk tawh lo a, amah chu a lo inphelh leh a tia. Chuan a hetia thlam chhunga ka thil dah te an ching a let pheng phung zel mai a ti. Chuta mak a tih ve em em chu Hetia ramhuai ho ka ramhuai te chi an nia ti a nih chuan maw? Ramhuai te chi ho hian nia. Mak deuh mai chu ti lo. Aizawl ah hianin a khawmpui eng pawh awm se, YMA khawmpui a ni emaw eng khawmpui pawh awm se la, ka lo vela ramhuai zawng zawng hi chu an thawm a reh vang vang a, a kohhran inkhawmpui pawh awm se la, Eng kohhran pawh an inkhawmpui chhung zawng chuan ramhuai thawm a awm ngai lo reng reng a ti lo. Inkhawmpui an han chhim ve nih hi ka ti mai a, inkhawmpui tiak rual hian an rawn haw ve leh thin a ti. A va mak ve. Fanu na nia mah chu a thi a thi tawh a ni pawh. Nikum lawk khan a nupui pawh a thi a. Tuikual. A nih duh hmel tiraw? Aw. Khawmpui an chhim ve aniang ka ti e tia maw? A mak hle mai, khawmpuina apiang an tel ve tih te kha a nih duh hmel riau si. Umm. Nia Bible ah pawh chutiang deuh chuan a lang deuh ro a maw? Umm. Nia ram mi te hi chu Bible pawn a sawi a an awm a, amaherawh chu mihring in kan hmu thei lo a. Aw. Cho chi hi chuan ni lo aniang a, cho tawh ho hi chuan an ti sual deuh zel mai a. Ni e. A. A mihring in kan hmu ve thei miau si lo a tih ngaihna an awm ve si lo, amaherawh chu mihring te hi hei kan pi leh pu te pawh hianin Mi kawm ve hian chak a nih hmel a, thisen ten an lo theh ta. Kan pi pu te sawi hman an thlam riak te maw? Thisen ten an theh a, thlam te an sawi a, khatiang te khanin kan pi pu te pawh hianin an lo fiam ve thin a, ram mi hianin an awm ngei a ni tih hi chu thil chiang a ni. A dik chiah, dik chiah. A nih leh I inhliamna kha a nasa hle mai a, i inhliam hnu khan sa hi engzat vel nge ka ang le? Aaa, ka kut chhiat hnuah hian chuanin ah ka mawng sanghalin a min seh ah hnuah khan chuanin ah ka la vang lai dawn chauh a, ka kah vang lai chho kha a ni mai maw? Hemi ka kut chhiat hnuah hian chuanin 11 a ni ta awm mang e, chutiang bawr vel chu ka kap. E, la kap hnem tho lo. Sakhi saza hi pathum ka kap a, ka kut chhiat hnu hian. A bak chu sakhi vek a ni ka kah tawh ni, sa tha ka kap tawh lo. A hmasa ber ka kah tan tirah phei chuanin ram kan riak ho va, kan ram riak kha ah chhun ah sa chang tura ka kal phei kha ah pahmei zan riah chhum hun bawr vel a ni dil chuan chunga kawng ruh ka zawh thla hi kawng ruh kawng ruah hi a rawn zawh phei ve ka lam hawi hianin ah ka chhingchhia ka va kap a let tap mai a ah ka kut chhiat hnuah hian chuanin ka kah thelh tawh mang lo. Uluk deuha ka tin loh hi chu ka kap hman tawh lo maw? E a ni ve lutuk ang. Ka kut that lai khan chuanin satlan chak lutuk te hi ka kap zui thin a, kah hliam ka nei zauh zauh zawk a. Ka kut chhiat hnuah chuanin hei Ṭiavah te Sakhi te ka la kap a, chung phei chu zanah Zanah deuh zel ka kap a, ṭiau kama kan riak phei chu. Chutiang chuanin ka kut chhiat hnu hian sawm nia kan kum te lo upa tawh a, a ram vah tak tak hi tun hma angin kan ti tawh lo bawk a. Hetia ka ram ṭiau kamah sawnin nul te lei nul huan ka nei a, chungah chuan ka riak thin a, chung ka riak phah chuanin zanah hian A ṭiau phai zawl kinah hian ka vak a, sakuh phei chu ka la kap nual mai. Zanah hian maw? Aw aw. Amaherawh chu fimkhur ve deuh hlek chu ngai tawh awi kal vel te pawh kha maw? Nia, a mahse thing te pawh ka la lawn thei tho mai. Um um. A tih dan dan hi a lo awm ve zel. Ka sawi ang khan ti thei a kan inngaih tlat chuanin harsa deuh pawh kha kan tih ṭal ṭal chuan kan lo ti thei leh zel mai a. Ni e. Ha, kan duh tawk leh tawh hrih mai dawn em miang? E, awl le awl le. A lawmawm lutuk e. Hun Aw, mang tha phawt le. Aw, hun tha te min an pe thin a kan lawm lutuk e. Le, keipawh ka lawm e.